Ka channel lo thlirtu zawng zawng te in zavaia chungah lawmthu kan sawi hmasa duh a. Tukin zingah hian zai chauh ni lovin a zai loh lam, taksa lam hriselna lamah te kan rawn kal dawn a ni a. Thil pakhat ka rawn sawiin ka rawn zirtir dawn cheu a, tuna ka thil rawn sawi tur hi thil pawimawh tak mai leh hriselna atana pawimawh tak a ni a. Hei hi sangha a ni a, tukinah hian sangha awm dan kan zir dawn a ni. Sangha awm dan kan zir anga a sup engtin nge lo chhuah anga, eng engin engtin nge sangha sup chu a tangkaina, enge a tangkaina tih te kha kan zir ho dawn a ni. Aw he sangha sup hi a thatna point tlem tlem kan sawi anga, hei nau nei te kan awm a, hnute nei tha lo te, Hnute tui nei tha lo te kan awm thin a, chuvang chuan hnute tui he sangha sup hian nasa takin a siam thei a, chhan chu kan fapa Joshua kan neih hian sangha sup min awm sak a, tichuan sangha sup an in chu hnute tui te pawh a lo nei tha khawp mai a, chutiang chuan hriselna atan pawh a lo tha hle mai a. Tin, taksa lampang tichaktu atan pawh a tha em em a ni tih kha kan sawi duh bawk a ni. Thil tam tak atan a tha awm e. Tichuan, hei sangha hi a khuhlip te kan tifai vek a, engkim dawrah kan tihfai nghal tir vek ta a. Tichuan, hei a kawchhung A pumah hian eng eng emaw hnawh ve a ngaih avangin a sup tituitu tur leh a sa titui tur khan eng eng emaw hnawh ve a ngai ta a. Chu chu ti hian a pum in zei thler anga chuan engkim a chhunga a ek te, ril te engkim in phawrh fai a in tih fai vek hnuah thil a chhungah hian thun tur hrang hrang a awm a. A chhungah hian eng duh duhin thun thei, purun var, purun ser, sen, sawhthing leh a chi hrang hrangin duang ang kha Inthun anga mahse thun tam lutuk chu tui lo ve thei a, chuan a awm tawk in tih kha inthun dawn ni. Tichuan hemi a kawchhung hi thil a thun theih turin a pum hi inzei thler anga thui lutuk lovin inzei thler dawn nia. Tichuan a pum chhungah hian thil hnawh tur hrem thenkhat te kan sawi dawn a ni. Tichuan kei chuan a chhunga hnawh tur hi hmanrua ka lo nei tam lutuk lova. Chuvang chuan hei hi purun purun var sawhthing mix kha a ni a, ready made a ni a, hei hi ka hmang mai ang a, chuan hei purun sen a ni a, chuan hei hi tomato a ni a, tichuan thil pakhat pawimawh leh deuh chu hei hi lemon a ni a, hemi a taksa hi kan zei ti hian kan zei anga cross in chuan lemon hian kan sawr dawn ta a ni. Thil ring em? Sangha hemi a taksa hi kan zei ang i lemon juice kha a tla thla anga tichuan a sa lo ti tui dawn nih chu. Chuan ti hian zawi zawiin X in kan zei ang tian a cross in chuan a sangha ti tui tu tur a lo ni ta a ni. Umm chuanin a lehlam hei ti hian a lo awm ser ser ta a nih chu. Chuan a lehlam kan zei leh ang. Umm. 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 Tichuanin hei a taksa hi thuk lutuk lovin ti hian kan zai kak mai ang a, chuan chumi zawhah chuan lemon hi kan sawr dawn a ni. Thi. Aw tichuan hei ti hian lemon hi ka sawr ang a, umm kut pawn a tih theih a, mahse hei a tihna hi kan nei vangin awlsam em a ka ti ti hian. Kan zu tam lemon lemon hian maw umm e ka dawn khawp mai. Tichuan hetah a lehlam hi a lehlam pawh kan ti leng a umm tikhan lemon hian kan sawr chhuak kan chulh chhuak vek dawn a ni. Hei hian a sa eh a soup rawn chhuah hunah khan a ti tui em em a thlum deuh sak a chuvang chuan lemon hi tlai chuan lemon hetiang ang te hi kan hmu a phai lamah chuan Mizoram lamah chuan limbu a lian chi kha sawr mai tur a ni mai a thil harsa awm lo a ni le tunah hian ih a pum chhunga hnawh tur hi ih. hmun khatah kan mix mai ang a, tichuan kan thun thla dawn ta a ni. Tichuan a chhunga hnawh tur hi kan mix ang a ti hian mix sa a, a vaia mix a thun mai tur a ni mai a, kawchhungah kan thun dawn a ni. Tui dawn khawp mai. Hetah hian in duh duh in mix thei umm eng nge dhania te leh in duh ang tui awm a inhriat a kha kawchhunga mi tura kha in duh duh in mix thei nih chu ih in duh duh mix zawh hian a pum chhungah kan thun dawn a ni. Umm chuan tunah khan kan mix zo ta chiah a, hei hi a kaw chhungah hian kan thun dawn a ni ti hian a kaw chhungin kan thun ang a, umm in duh duh tui a inhriat in ngei nat ho a kha in hmuh thei ni chu ih mahse tui nangmahni na in pasal a in favourite a kha in lo thun mai dawn nia. Ti hian a pumah chuan ka thlung khat ta. Ti hian a in duh leh khawl lah pawn in thui thei a, thui lo pawn a tih thei a nih chu ti hian maw thui lo pawn ten zawmut tawp ula engmah problem awm dawn lo a ni. Marawh chu a duh in ti hian khawl laiin kan thui anga maw. A duh chuan tah hian khawl lahin in han chilh diat diat ang a, chuan mahni duh leh duh lo a ni mai mahse chulh loh pawh hian dim deuh a zu dah chuan a chhuak chuang lo va pawi chuang lo a ni. One two three te le tikhan ih a pum hi. Khawl laiin kan han chilh ve a, chhan chu a pum chhung ami a lo chhuah loh nan tikhan kan han chilh ve a ni. Chuan hei hi ih a soup a rawn chhuak ang a, a tui khawp ang chu chu kan lo hre reng dawn nia. Tichuan sangha chu awm thei turin kan han peih fel ta a, tunah hian kan awm dawn a. Ih a hmanrua te eng nge ngai leh tih tur te kan sawi leh ang. Le tunah chuan cooker ah hian tel hi kan chulh chhuak ang. Ih tel kan lei anga chuan kan chulh chhuak vek dawn a ni. Hei hi a cooker hi chulh chhuah vek tur a ni ta a ni. Chuan hemi cooker kan chulh chhuah ah hian tilaia zik hlum kau hi kan zu phah dawn ta a ni. Chuan tunah hian hei zik hlum hnah kha kau kha a chhungah hian tel kan chulh cooker kan chulh vek hnuah ih zik hlum kau hnah kha a kau kha tin kan zuk dah ang a. Chu chu sangha a mutna tur hi a ni ta a ni. Chuan zip hlum hnah a kau ti khan kan zu dah ang. Chuan ti hian a chhungah khuan cooker chhungah khuan a mu tur a ni ta a ni. Chu chu a mutna turin zip hlum kau kan dah ta a ni. Chuan hei zip hlum kau hnah A chhungah khuan kan mut tir ang lo en lo le. Chuan hei hi hei ti hian kan tiang a, umm chuan a chhungah khuan kan mut tir dawn a ni. Umm sangha chu a chhungah ti zawng hi kan mut mai ang a, hetiang kan ti chuan a pum chhung vel ami kha a buat ve thei a, chuvang chuan ti zawng hian kan mut mai ang. Tian maw? Eng han thlak thlang a, chuan kan mut tawh dawn a ni.